Tinaganap na lai Delhi Buckingham Palace Kumpinu Sumtual ti mai thin kha chami lalchung kwa na le chhehvel Sumtual vel ania chuan hei tinakan huam hian sirvel chu pangpar puan oi tak mai siama chuan a pia deuh sawn St James Park te le tui til nuam tak mai awm bawk a chuan tuna kan hmuh hian khawvel hmun hrang atangin Buckingham Palace hi run tloin tunlai lanna hrileng kara pawh theng hianin hrang a tlaw tu te tanga tlaw tu policy hi la awm rega chuan a piah hring dup mai thing hring dup mai saw Green Park ania a chungah sawn Canadian Memorial War Memorial tia dopui pahnih hun laia nana chan ta te Canadian sabai au hriat rinna lungphun am bawk ani chuan saw Victoria Memorial lim ania tuna kan hmu saw Queen Victoria hriat ringna tana Sir Thomas Brokana aker ania Buckingham Palace hun walau zawlai taka hian hunga a in hme hle ni sami kan hmu saw Buckingham Palace izotana Kumpinu Sumtual lal in pui ania hrang atangin in hi tlaw tu te an awm ani lai hmun hi Buckingham Palace le chhehvel ani tuna ka din na hmun hi mizotana Kumpinu Sumtual kan ti mai thin lalchung kwa chen na hmun thin kha ania chuanin hei tuna kan hmuang sawn tunlai natna hrileng vel kara pawh khualzin veivak te ral tui taka khual an zin lai point hei hian a tlaw tu hi ala nei fan maya yang hian Buckingham Palace Kumpinu Sumtual lo rial na hmun pui tun hmain lalchung kwa an tiang chu ami awmna chen na hmun hian khawvel hmun hrang tanga tlaw tu a nei nual maya chuan pawini thlengin hei tuna kan hmu sawn helai lalchung kwa wish tu hrimhrima kalte le han hmun hmu chaka kalte tu hi an per zut reng mai alani chuan tuna hian hei kan asir lam hemi Buckingham Palace pata chia hianin English pachal lungker thiam tak mai Sir Thomas Brok ana aker Victoria Memorial lim lian tui mai oma atnung lama sona limero sunung lama sona oma tuna lo lang chu Queen Victoria khani lawa Queen Victoria hriating na ta na Sir Thomas Brok ana aker omani chuan a piah deuhah sawn St James Park awm bawk a chuan mi lamah sawn chuan lamah hianin a sir deuhah hianin sami hnim hring hulh mai le thingkung hring bawm nuam tak mai lo lang saw sawn Green Park ania chuan a chungah sawn Canadian War Memorial awm bawk ani indopui na tunlaia chan ta te hriat rengna tana an siam Canadian War Memorial sumia sawn awm bawk a chuan Buckingham Palace hi kan mizotana hriat an khanin Kumpinu Sumtual lalin chu hmun pui tak mai hmun pui ani khawvel ni tla seng lawa lo rela ram lo op tu Kumpinu Sumtual hoya hian hoini tlengin lalin hi an
na luma hi Buckingham Palace ani lai mun hi Green Park ania hi park nuam du mai Buckingham Palace loka hian a awma a hmun dah chu zau nuam em mai bawk sia chuan thing hring chamhu mai an hmu hian mit tleia chuan rilru hi adam em mai bawk ni so mi happy mi so sorry luang thea chuan siam sa son Canadian War Memorial ania indau pui pani na hundaya thita te hriat ringna ta na an siam ani chuan bia deuh lawkah sawn thenom lawk saw Buckingham Palace mizo tana Kumpinu Sumtual dal chungkua kan ti kami in kha ya chuan hei tuna hian gal mun sang atangin to tu ania tunlai nan leng kara bolsin tam tak aral ti taka nom lain de mi tam tak pon chuak theilawa nom lain Buckingham Palace pero chuan to tu la nei sela yang hianin lal in hi khomel mi puitana kan rusia tilam chiang em maya chuanin nitla seng lawa ram lo op thin tu ni na ati chiang em mai pok ni hian ka hrethin hetia mi pui khowel mi pui tana kan mai lut em dan atang hianin ai mun hi chhehvel hi Buckingham Palace nia tuna kanam na lai tak hi Green Park ani ve thunga hian park nuam tak mai hian coffee shop te ama chana pia do ason nuam tak mai bawk ani Buckingham Palace Green Park